ole voina chuanin an thur a sen chi siam dan kha kalau ti lang le dona an thur sen chi hi so thing purun sen ngapi marchamu chi jino tlem nena a siam dan kha kalau ti lang le dona an thur khi ti hian kamal ta a kamal hian a zik no le a hna chang zawng zawng te khi kala vek ta chuanin a ra sen a an thur ra sen pawh kha tikhian a ti thei thawa a tui em em a ka phei kha chu tuna chuanin a ra la hun chiah lo ta a nami ka siam tur khi chu a hna zawk kha ani ta chuanin a an thur kha kamal zo vek ta ka pawlh tur ho sawh thing leh purun var kha sin te ten tikhian ka chansom ta chansom lo pawh in a duh chuan a den som theih ta a den som kha chuan a rim kha chhuak nasa hlei hlei ta mahse khitia ti pawh khianin tia a chansom pawh khan a rim chu a chhuak thei tho a tui tho duh dan danin a tih thei kha ti lai kha chu mawm chuan chansin leh chanhraw dan pawh khi mahni duh dan danin a tih theia chuanin ka channel min lo en tu thin tu te chungah khan ka lawm em em a chuanin subscribe kha min lo hmeh sak hram ula chuan min lo like sak zia bawk ula min en thin tu te chungah han ka lawm em em a min en zel tur cheuhin ka rawn sawm cheuh ani chuan tunah khianin hmarchamu ka thlak ta a hmarchamu nen a tih hian a tui em em a hmarcha hring hi chu ka telh ngai chiah lo a ka hre lo a tuiam a tui tho chu ka ringa mahse hmarchamu nen hian ti ve thin lo a tui chuan ngapi pot tam angai lo a ti nam tawk tur ang khianin khi ngapi chengsom man ang chi bur khat hi ka tel dawn ta ni chuan a jino pawh khi a ei ngai lo tan chuanin pawlh kher angai lo ke hi kawi tlem te chiah ka pawlh a chuanin chumi zuah a khi tuilumah ka chhuang tuilum ka leih lut a chuanin a so vel leh khianin a hna khi ka sil fai tawh ta a ka thlak dawn ani a hmin hma bawk siam maw khalum lai phei chuan a tui lut tuk siam awlsam hmin hma lut tuk ania maw an thur hi lo siam ve ngei ngei ro a then chuanin ei dan tur ten an hre lo thin a an thur hi thil tui ve lutuk ania purun var leh sawh thing leh purun sen khang ho nen khan an chansom ula han ka siam ang khian han siam ula maw inin chhir lo hrim hrim ang in lei nawn leh sak ang ka reng chuan a hmin hma lutuk rei chhuan a ngai lo a hian a rawn so bawr bawr a chuanin a ra a tel phei chuan a tui hi a sen thin a tiah chuan a ra pahnih pathum vel chiah khi a awm a ti sen zo lo a a ra pawh kha tikhan a leimu kha kan paih chhuak a a kawr a tuam tu a sen zawng kha kan phelh thla a kan hlip thla a khi ti tho hian kan siam a tui tho kha pawh kha a siam thei vek ngapi pawh khi duh chuan tam deuh a tel thei a ngapi duh tan chuan a duh vak lo tan chuanin tlemte a ti rim tui tawk tur pawh khan ila a dik chho vek tho lo siam ve thin ro chuan min en thin tu te kha khawngai takin min lo subscribe hram dawn nia like pawh kha lo pek sak zia ulam maw chuan tunlai chu camera hi chang keimah ten ke in ken chawp thin a dik thei lo ka lawm ei lo en chhuah avangin